Wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Chỉ bay vek ule, bia kina kalau lo ma cheu, athen chuan enge soin ti a, bia kina kalau lo ma cheu, hi kan ti thina ni a, biak in chu kan la nei renga, ma se tuk in hian heti zong hian kan ti don ni, ka chun zom tak tak main, communion don pui cheu ka duwa, chuan communion thil te la khom turin ka du chewa, tuya ni theya, chang tle ma ni thei, ti chuan communion kan donga nga. Mà sẽ communion kan don main nimin khan thil engemo ka chunga thlenga karkal ta a kan na tho na huna khanin kan la om renga nimin jing indin ni jinga ka kalmek lai chuan ma ni in motor ka khala ti chuan pathian tharau chuan min ron bia a chuan he thu hi soita a trong trai na hi kala chang renga ni atia min khoi zoka oi ngoi te ani chuan trong trai na kala chang renga tia e khayo ke ma achiang ta hle chu thil soin boi takin ka nom thina coronavirus chungchang soin kan boi hle a quarantine sang le khovela thil thleng te soin kan boi emema ti chuan athu nei tu ini na I thei hilani pathian in thil ti theina aneya chuan ke man mang tura thu nei na ka nei chu ka thei hila ngoi lok te tin kai ngai to chan ta heng awang hianin thua tuar tur kan ni lawasin heng mi ti thlabar tu le min be to wang hianin thua tuar tur kan ni lawa han ngai to lok la karkal ta khan coronavirus laka thu nei na la in huni mangem le I thu nei na chu chu in I suam mingin corona tu na hian biala nang virus I try dak na tu na top ngal ro ti la ne na I nei lawanga thabar na I thlen lawanga lau na I thlen bok lawang ti ula chuan ring taka awin Christian kani ring tu piang thar kani pathian chakna te chu mang tura thu nei na pek kani chuan helaya ka phora piang te chu wana phora ni to a ka phel te chu wana phela ni to ni ti ro ngoi lok te tin ka ngai to a thila in thak ton chuan he nat nazir mithiam te awanga in thak tura ni lawa a in thak na chan tur chu ko shan mi te le khovel pumpuya Isua Krista ko shan tekal khomin an thu nei na te la khoma he virus hi Isua Krista mingare ngal tura thu pek na chu ni chu wangin hei ti turin ka du cheu ni chuan communion kan don nan bokanga khovel pumpuya nam in thak mek te ne na soi ka ni in thian zong te in chung kwa te in pastor thian te in ko shan te ne na soi ula ka duwa ti chuan thil danglam thleng ngei tura karin le hriat na chan chu ni tina minute som thum kan hlana chuan kan thu nei na chu he virus laka kan puan na kan nge na kan chhuah hian ani ka hrilang cheu thlani thlathum thlali ala ong tin an hril loka nilo chu ngai dan chu kan thlau thanga tunge ro puina chang turin thria em pathian ani ro puina chang tur chu pathian mi te an trong trai ma chu le a hianin engma thil thleng danglama om ngai lo ani pathian mi ten pathian thu an puan ma le thil ti theina kan man an puan ma chuanin danglama om lo ani ti chuan pathianin chumia wang chuan ro puina chang ani nimina inkom khom na khanin ka soi to a vo in hianin hei tran ka du'a tukin hianin kan ko shan zong te khovela nam thak tu te khovela office zong te ne na tran ka du'a tu na chang hian he virus hi kan zain thrilila top turin thu peila mishinga tho dan chu top turin tila bible thu hi chiang le a puan na kan neanga ti chuan ka hrila cheu Isua Krista mingin thu nei na in chhuat tir chuanin thil in thak chu in munge yang ole in thu nei na in chhuat dan chu in ka angin ania chuan pathian thil soi pon chhuat te ni a he thil hi thu in tuar don lova lau na torte nat na torte Krista taksa kan oma voin hianin kan mela kan tloma voin hian kan thing thia voin hian kan kutte kan phar chawa chuan voin hianin kha virus kha amingin kan kova bible chuan Isua ming chu ming zong aya chung nung le ro pui ti na soya ole corona hi ming ania
ti chuan Isua mingin ro pui na chu pathian ne na om se tuna an na tho te chu top le ral turin thu kan pe ti chuan Isua mingin ka hrila cheu hei hi kan ti tana ni tina kan puana khovel pumami te ka hrila cheu khovel pumami te ka bia cheu inom na hmuna pianga tukin hian inom na pianga kan biak ina hun manna in telve chuanin tuna hian ka hrila cheu Ireland ai omemo United Kingdom ai omemo Australia ai omemo Asia khomol puya emo Africa po ni se in zawaya in ti theya oma Paul sang sang ai nom point Paul in zom khom ni ma ula sa ko san san le Paul in zom khom san san in thil pakhat rem ti an nei ni chu chu tong trai thil ti theina ni ti chuan sem mun chu ka hril loka chuan setan chu hriat tir na ka pe a chuan coronavirus chu Isua mingin hriat tir na ka pe a ini te chu atop don to e he hi lo mit thla ula ka duwa mi thiam te chuan an computer model te an ena thok le khata pathianin aron khoi chuanin enge a chan an zonga chuan ti lui pa in hei hi thil mak takani enge thleng ka hre thiam lo an tia ole enge chan ka hrilang cheu thu nei na nei mi te chuan tuna he thili top turin thu an pe ni chu chu kan ti tur ani ti ka hrila cheu voina tangin chanila minute som thum che ni tin minute som thum che mangla darkar khat vela khan minute som thum che la in rong bol na chu hriak thila chuanin kan thu nei na in ron thok ro le ti chuanin vo in hian pui tur chewin ring tu te thu nei na ti thu pui mangin thu ka hril don ni chuan vo in hian he thu nei na hian kan kal ti ka hmu du cheu ni tukin Sunday tu khian ka ngai khop chewa in mel mu te ka cha ka ma se ti tur ka neya Isua mingin ka hrila cheu Paul khan Isua Krista ka zui angin mi zui ro atia chuan tafi nen khatiang chi khanin ti ula ka du ni pathian chu ka fake tafi kan jinga oma reilo te chungin a lo chuakanga ka thu soi zo kan tong trai du na nga chuan hei hi kan tianga ma se tuna chuanin communion don kan chan photanga chuan communion thil te in nei chuanin arwalin communion dong hawangu a chan chu hei hi thil ti thei mak tak mai ni chuan he communion kan don hian Isua thil ti te hre chuak turin min puya ole tuna hianin thil ka hril don chewa Isua chuan ram op tu lalfa pa chunga thil ti theina min pe a van mun tharau sual chunga thu nei na min pe a he hi tharau in do na ni a he be na bulber chu tharau be na ni tharau in do na ma chon chu kan thiam ani ma se khovela midang te chuan an hrelowa ko shanami te chin he thil ti dan hi an thiam ani ke ni pon kan thiam ani ti chuan kan chunga thu nei na pek mangin communion kan eanga kan pathian thil engkim ti thein engkim chunga man theina min pe ka wangin communion kan eanga ama kan hriat reng nan kan tiang ti chuanin changla ula in halpu ate in engte changte thil dang engpo keng ula tuna in thil ken da chu Isua Krista taksa ai o tu ni ti ka puange ka thil ken hi Isua Krista taksa phel ai o tu ni a taksa te chu ti phelani na chan chu kan taksa phel lai piang alo pum na ni a chu chu apum pialin idam chung ni ei don ni he changin he piang hian ama in hriat nan ti thin ro in ei the amen kha in pum pial na chu ni in pum pial na ni chuan thil phel reng reng chu tu na hian ti pumani thil dik lo te chu tu na hian siam tharina om me ka ni hallelujah tu na siam tharina om me ka ni communion chunga keima ni po siam tharin kan om me ka ni no la ula kan lalpa ai o tu ni a chuan Isua thisen kan ni ti ula chuan kan chandam tun cross a thisen a fartir kha tin bible chuan in hei ngai tha ula beram thisen te chuan in kan mel ma te le kan in puan na thu te kan hne a ti chuan he na win in hian in thu nei na tilang tu ni a kan mel ma hne turin thu nei na kan nei ta ti na ni ti chuan he na win in a piang in ama hriat reng na ti thin ro u in ro le amen tukin hian khoi angein om ka hrelowa ma se engki ma thani ibulami inupui ifate
rumai ompui te lam hoila ani lo ponin ka ina chuanin ka tan ring takin engki ma tha e tila ka ina chung ka tan engki ma tha e tiula lalpa chu fak ro engki ma tha e ole thian te u ka hrila che u tuk in hian ka neya Sunday tu khian in biak ina kalo kala ti chuanin ka al chuak veka heng te hi zirtir hlan chau ka ngak hlel hle ni hei hi kan in zom thei dan ani e lalpa chu fakru a tha e lalpa chu fakru ole in bible te in kol chuanin la ula in note petemo computer la ula note in zia na tureng po la ro chuan chiang takin tuk in chu sarmon lam ni lovin angia langanin in thu nei na lam zirtir na ka pedon chewa thu pek thei na te in thu nei na he thu nei na hianin kar tluanin kan kalanga amen kapa heng iberam du om tak te zirtir tura hun thatok tak min pe ka wang hian lom thu ka hrila che thu puan chua hriat na chu satanic le ramhuai be na chuan ti buai le dal lovin thluang taka kaldona wangin lalpa ka lome ti chuanin kapa ka okal tlanga thu soi turing ka dila che chuan karil ru chhungri langai tu in keima ni mi alovin nang ma ni zong in hei hi isuam mingin kan dile chuan in zawine amen ti rule lalpa chu fakro tukin hian in bible in kol chuan mathaya bu khalo enila bungsom mathaya bungsom ole hetia tran hi ka duwa athen chuan in hrachiang to hlenga ama thu nei na kan in zirtir khani a in room chunga lo thim hian electric company te kovin light off turin in tilawang nang main I off emo I on mai ani I room lo thim chuan a switch mu lo chuan in I thawa a switch on mai ni electric company chuan in eng pek chua chu an na ni a min rin lo chuan in bill pe lo chin la in eng han off tir chin ula nileng khan in switch ka khoi ma ulamo eng in nei hau lawang electric company chu eng pek chua hi an na ni ma se a switch on chu ikuta omani switch on chu ikuta omani a electric company Georgia eng chuan eng a pe chua ka ma se switch on chu kan ti turani tukin hian eng kan nei a ma se switch on turin tu mo kalangai ni chu poimo hle ni han ngai tu ma te u ti chuan tong trai na chan lowa chan ber pakhata karin chu mi ten pathian thil ti turin an dila ma se kan chunga thil ti theina le thu nei na min pe to ni tong trai chan lowa ni chan ber pakhat chu pathian ne na thil ti theina kan dil reng le thil ti tura thu nei na ania ma se aman kan man turin min pe sa to reng ani chu ti chuan pathian in ti tura min ti te ama kan dil le chuanin kan tong trai na chu chanin om don lo a chan chu ti tura min ti chu kan dil le box sia ole ka thil soi tur hi shereng ula pathianin a thil ti to chu ti tura in dil le chuan in tong trai na chang ngai lowanga ti chuan pathian chuan nangma ni ti tura hril che chu ti tura in dil chuan a chang ngai lowang chuan tuna hianin he khovela boina zong te I thlen theya ma se pathian hen ka tong trai na a chang lo tlatin ka sei ti a chan chu thil then khat tan dil lo turin a ti che a thil then khat te chu ti turin thu nei na pe che a chu wangin pathianin in ti tura ati chu in dil le thina wangin tong trai na chan ani lo thin ani ole ring tu kan diangin pathianin a min pek thu nei na chu kan thra thiam chiang lo ani Christian van tlang te chuan thu nei na nei lo ang mai pathian an hnaya thu nei na nei lo ang mai chu thak dang la mangai ni kan thu nei na kan kal lo chuanin hele a hianin thil then ka chu ein thak dang lam lawanga mathaya bung som chang khat lo enula tin azir tir som le pani te chu kowa an ma ni hno chua theina turin ram huai bol hlo te chunga thu nei na pe a dam lo na tin reng le nat na tin reng ti dam theina turin thu nei na pe boka ti hi ni ole lo top san ri lokila thil shem saber tura ka du che u chu kan in do na hi ti sa le thi sen laka ni lova kan in do na te chu lal na te thu nei na te van mu na tharau sual te thim lal te laka ni tharau in be na chu kan be ani a chan chu ipian thar lo chuanin be dani thiam lawang khovel chan dam lawa hele a hianin boina te chingfel turin in ngat thei lawang a chan chu in pian thar lo chuanin thil ti theina mang turin thu nei na pekin la ni lova ole pathian thil ti theina chu
kan la ka thu nei na ni a chuan kan thil ti theina chu kan man phal na min pe bawk ani